lal sang liana tai te la ngol vei te in hlan na ti kha ngai thang na kana nei don anga tin karil ruwa thil pakhat ron langa chu ngol vei kan ti ho hi ngol vei an ni ma chuan mi fel le mi tha an ni a mai ro chu eng wang nge ngol vei ate an lon chua zungol vei te damdoi ngol vei te number 4 edik angte eng wang nge hetianga an lo chua ti hi ril ro ron langa chu da chuan then khathi chu thian kom phim khur lo wangte tin chung ko din mun azir lo wanga ril runa te chu tiang chuan nei nun lu tu ka wangte po sum man ngai na shelo ti chin chak na naya ron ti chin ve angte tiang chu ril ro ron langa eng po ni se yan ngai thapot te ang lan na ti la kan sange thiam tak chan tu kan nga an ong si lo mi fel ruang ong ko ho zinga ya kan tan muna ong ve si lo du tok lokang chuan kan ngai tha sun zom don nia khovela hian mi fel fam kim tu ma kan om lova mi fel le tha fam kim hi tu ma kan om bik lova ni chutiang kara chuan mihring na kan thlir dan chuan mi fel le tha a kan ngai te an om khom na zinga te tin biak in khom na anga te ngol vei ho te ti meng o edik ho te poti la sual om love heng tiang ho te po hi telve an chak thina a mai ro chu an nunin azir lo wangin kan zinga tel tlak lo anga te a in nga ya heng tiang awang hian an nun bei donga then khat chuan nun bei dongin khovel hi kata na jip e mai ti in khovela katan bei sei tur om to lovani ti ril rupu in nun na an ma ni nun na ngai la te tam tak an omani hei mi thiam tam tak ta chon an soi thina rui hlo ti a po hianin will power chaklo hi an oma will power chaklo do chuan an do zo lova an titlang nge a angol an vei pha thina ni entinan tuimal farte te hi baketa kan do a kha hun anei thina chutiang ang che chuan heng rui hlo zu number 4 damdoi kan tiang chi sang te po hi hetia tlemte te kan ti chho chuan kan ti chho zel chuan atopa chuan angol kan vei hun alo thleng thina ni chu thila chu kan will power chaklo ain ngatin ka sia chulai chu in ngai dan ni ve em ka shelo ngai tha zo don te ang Thui mun do lo ngai tharu o anna nia
awan kham omlo em azai tuina thiam box si a ngolvei ilo ni a damdoi edik ilo ni poin inun kha ti beidong su khovela tlan thin mala atopa chuan pathian lo chu beltur anom chuang lo chuwang chuan nangma mangai tu pathian a omani ti kha hriala inun kha ti beidong lo la isel tan na atang hian chuangei tumang che taite a o chak tha ka ti kha zai thiam kan ti tho a zai thiam pilem a o hi a chak tha a mang chuak thiam bawk ani ngai thla ka wa han nuam te lul em ale tai tia akal zel tur du sakna ka hlane du tok phodang